ole request si local vezel alom oma fa nai ela hian hla tha deuh mai ron request a alom om khop mai angai te upa hmangaihna chu vana sa em ve ti Christian hlabu number som thum pakwa ania he la hi sapla chuan behold what love ti ania ngai te u hmangaihna chu ti na niang chu he la hi achang hi vuak li ania athunan hi vuak som pani ania athunon hi kan soi thina kan thlep ta chu wangin achang hi kan saranganga athunon hi muang dona chu wangin khuang putan po achang hi vuak rana athunon na hian lo vuak mon lok tur ania chang khat le chang ni hin sa chin lok tiang ngai te upa hmangaihna chu avana sa em ve pathian fa mi sual bo nu ning lo wa le ta ki ngai ru hmangaihna satya pa in min hmangaihna chu alo vana sa em ve pathian fa te min vuata pathian fa te min vuata sen lu in min mai tira ama kan hat to lo ang chunga in mutira afadua in po ai ru hmangaihna satya pa in min hmangaihna chu alo vana sa em ve pathian fa te min vuata pathian fa te min vuata kan ro khatiang khan moya a then kha chon a tempo in ang vek hian sak mai tura lom te an tia a chang le a thunon te tempo in ang vek khan an last ta thei thawa a chang kha muang dewa en ti nan ngai te upa hmangaihna chu avana sa em ve pathian fa mi sual bo nu ning lo wa le ta ki mai ru hmangaihna satya pa in min hmangaihna chu alo vana sa em pathian fa te min vuata pathian fa te min vuata ti sen lu in khari te khan an ti thina maro chu a hla hlut na hi a phok chuak zo lo ni khatiang an sak kha chuan vaina chang hi rang deuh hleka han saka athunon han ti muan deuh khan a hla hi a moi ta chu tianga sak tur chi chu ania biak ina khuang pu te po in an ti na chang thum nai han ti taila khuang nen po kan da tawa kan ro puina tur en ange ala lang ri lo ve lalpa alo in lar hunna
ama kan ang to ang ngai ru katikan athunon ludo na khan lo mon lok tu rani ti chuan athunon kan zota pa thian fa te min wa ta chu ti ang be sei na nein ti khan thunon zoa kan ti rang lok lenga katia kha sak tur chiani ti khan I du tok phot mayang anun request tu kha fan ai e la ani khuang nen po en tur om to ni kan chanela yan